Hello hello hetah hian Agra kan pan dawn a chuang mek a ni motor ah Agra lampang panin kan kal mek a vawiin hi ah February ni 12 2026 Thursday a ni an ni lai ni nga ni kan tih kha a ni a tunah Bukhris nen Agra lam panin motor kan hire a kal mek a ni tunah hian Delhi ah kan la awm a hei Delhi atangin Agra lampang kan pan a ni. Sit sit drop Taj Mahal Want to go Taj Mahal or not? Want to go Taj Mahal? हाँ Taj Mahal Sit. नहीं चाहिए भैया No, no, सिर्फ ये Taj Mahal battery आएगी. Oh, what about the guide? कितना ekta अरे इसकी hei tunah hian Taj Mahal kal turin ka inbuatsaih mek a hei motor te kan chuang leh a ni eh kan uber atang khan kan chhuk a hei kan kalna tur hi an um kal dawn lo e hei hetah hian hemi venah hian hei bus te kan tih ang chi kha ta kan chuang ve leh dawn a ni Taj Mahal an ti vai ho chuanin Taj Mahal pawn an Taj Mahal um kan thleng ve lek lek tawh e hei mipui in la awm lo deuh va admi kha chuvang chuan kan chhuak thei lo deuh a ni hei tunah hianin kan chhuak tan a Taj Mahal lampangah min hruai dawn a ni hei bus te in bus te in kan chuang ve zan mai. Hei an en ila eh bazar an tam khawp mai ti hianin aw hei hetlai hian en ila ti hianin Taj Mahal kan pan phei mek a tunah hian vawiin hi February ni 12 a ni a nilai thawh tan kan tih kha ni nga ni a ni a sang 26 a ni tunah hian zing dar sawm vel kan chhuak a ah tlai dar hnih vel kan thleng chiah a ni Delhi atangin Agra kan pan a ui em em khawp. Tihian hei ka bulah hian Pu Krista chu a kan thian ten Aizawl lamah min haw san leh ta a keini pahnih chu Taj Mahal kan la hmuh loh vangin kan kal ve a ni vai ho chuan Taj Mahal an zia chu vang chuan Taj Mahal kan ti ve a ni maw chu ni mai a ni Taj Mahal hi AD 1924 Nia an sak kha a ni a, kum 22 an sa a ni, 1653 an sa zo va, mi 20 chuangin an sa a ni. Vang chuan an sak chhung pawh a rei a, tunah hian kum 4 ni tep tawh a, kum 390 vel a ni tawh a ni. Chuvang chuanin a pui khawp mai tih kha kum li vel a sakna nen chuanin kum li kal leh chuan kum 4 ni tawh mai dawn a, kum 394 tunah hian a hmang mek tihna a nih chu a sak atangin chu hriat zau nan kan sawi ve leh bawk a nih chu. Aw ti hianin kan chhuk ve leh ta a, sawt lamah chuan kan kal ve leng a, Taj Mahal chu kan tlawh ve dawn a ni. Ti hianin a pawn vel la ni turah a ngai la hei a chhung chu kan la lut lova a chhungah hianin camera ken luh pawn phal lo mai thei a engtin nge an tih dawn kan hre lova hei han en ila hmun chu nuam dal dal khawp mai ti hian ticket te chu awm leh chu kan ring deuh a tuna kan motor chuanna ah khan 25 ve ve kan chawi a 50 mi pahnih tan chuan ni ve a ni. Hei ti hian vai ho in tam em em a an lo en vek tawh chu tih nak a lai a a mak khawp mai a mak a mak a tam an lo awm a ni ti hian hei aw an lo en zo vek tawh chu tih nak a lai a an lo ti hian ka in line thup mai ni hei sap ho foreigner kan tih ho te nei khan a hian lo la awm a ni aw ten tour guide te an nei a khi khi tlai khi ni vulh tawh a ni tihian ticket te kan la veng a hetah hianin Indian tih te awm a ni hei welcome to Taj Mahal west gate ang te a hetlai hi a thlang lampang luhna a nih chu berin a umm an lut ang tihian a tlamah hianin ticket te kan la veng a tunah hian tlai dar hniah chanve la ri lo deuh va. Indian tan chuanin 250 ni pakhat luh man hi 250 ti ve tlat hetah hianin ka lo la mai dawn ami tah hian ticket kan la veng e tah hian ti hian token kan la a token kan lak kha ka in la en leh ti hian. Mipui a mak a mak a tam hi an lo la kal a ni ti hian vawi khat kalna chauh pawh a ni lo mai thei then hi chu an hawk dak ve hrim hrim vai ho hi hrim hrim in a hianin tam em em a ni hei Taj Mahal ah kan lut dawn a ticket kan la fel tawh a aw hei ti hianin Taj Mahal chu kan thleng lek lek a Taj Mahal ka voice record an la an la daih sia. An lo la tam khawp mai. Tian hei Taj Mahal kawtah kan awm deuh tawh a ni. Pui khawp mai miah miah a dawn in a. Awle hei le an sawi Taj Mahal chu kan hmu ve dawn ta e. Saw saw a ni a hetlai gate a ni he tuna thla kan lakna te chu tihianin hei Taj Mahal a ni a Mumta thlan a ni a kum sang zakua sangkhat zaruk leh 52 an sak a nia pui em em mai ti hian han en ila pui tak a ni pui tak a ni hei mihring te an en muah muah mai ti hian an en ila saw Taj Mahal a ni a hei hi mipui an tam miah miah khawp mai an lo kal vek tawh ang tih nak lai an lo la kal rei rei lo ni hei ti hian a foreigner nen ti hian kan in luai luai mai ni pui tak a ni aw hei ti hian in saw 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 Taj Mahal a ni a Taj Mahal an kal ve ta e an lawm em hei hi khawvel thil mak pasarih ah khan lang ve a ni wonderful khawvel thil mak pasarih lang kha a nia chuvang chuan a theu neu thei lo a ni. Chuan kum zali dawn a ni tawh a ni he Taj Mahal hi chuan hei hetlai hi hei kulh kan ti mai a a bang vel kha heti hian pui em em mai a pui tak a ni han en ila hei aw ti hianin hei Taj Mahal chu an focus ve tak tak dawn a ni a chiangin hei a pui em em mai hei han en ila khi luhna gate kha a ni mai a hei pui tak nen pui tak te hianin a kawt zawlah hianin tui a lo chik ter ter hlawm bawk a hetlai chhung hi chu lun phal lova khap a ni a prohibit a nih vangin Taj Mahal a ni hei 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 pui tak a ni khawvel thil mak pasarih ah khanin lang thei kha a ni tlat mai a theu neu lo mai mai lo a ni. Hei Taj Mahal a ni a a kawtah kan awm ve a ni hei CRP ho pawh an duty nasa khawp mai an en ila an kal dawn hei hi Taj Mahal a ni Taj Mahal vawiin hi February ni ruk eh ni 12 a ni a nilai ni nga ni a ni a. Nuam khawp mai hei zak zak mai a hei Taj Mahal a ni a Taj Mahal Pu Chris nen kan kal a ni a kawt pawh zau mep mep khawp mai pui miap miap khawp mai hei. Hei ti hian mihring hi an tam em em mai a ni mak tak a ni khawi lam atanga rawn kal nge tih ang mai an ni tah hian kan kal ve leh thin ang thla leh vei leh hetlai hian hetlai hian erawh an lut tep an lut tep lut tep lut tep lut tep. Lut tep ka englo lah chu min lak sak daih leh nghal a lut ve dawn a ni pawi khawp mai Taj Mahal Taj Mahal a ni a kal pawn tam khawp mai. Taj Mahal Taj Mahal sangkhat zaruk leh sawmnga leh sawmhnih leh 32 an sak a ni hei hi kum 22 chhung an sa a ni mi singhnih velin he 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 Taj Mahal hi an sa ngei a ni mihring architect kan tih te labour kan tih te hetiang zawng zawng kha pui khawp a ni umm hei ti hian an en ila a kil. ang chiah khan tah hian lo awm leh a ti hian a mak khawp mai a hetiang chiah khan te lo awm leh a a angle hi a inang chiah a ni tihian kil tawn tawn ah ihh Solomon temple kan tih ang deuh khan in awm a ni mihring lah chuan tam em em leh nghal a hei ila khawp mai. Tihian lehlam pangah kan chuang kai ve leh ta an pui em hei hi Taj Mahal a ni a chuan hei tlai te hi khawp mai thla la leh la aw thla la leh ang aw ni ni ta aw pu Krista hei ti hian han en ila lehlam lehlam hain ang chiah ta a ni chuan thlang lampang hi kan en ve leng a hei ti hian kulh hi lian em em mai a misual pawn run dawn ta se an run thei mai loh turin an siam ni awm tak a ni a hei Taj Mahal hi khawvel thil mak pasarih a lang kha a ni tlat mai a ni pui em em mai a ni chuan hei bulah hian lui a kha luang bawk ta a hian lui hian lui luang a misual pawn han ti dawn se an lo tih mai loh nan a chhungah sawn luh kan tum ve dawn a ni i chhungah hian sawtah entry fee saw awm leh dawn nge mawni luh man saw. A pawn hi hmuh chuan tawng mai lo ami luh ve zel angai mi hei tunah hian Taj Mahal a ni tlai Taj Mahal luh ve kan tum dawn thin a ni luh man te awm leh em chu kan hre chuang lo va tihian pui em em mai ti hianin han en ila pui tak a ni pui tak hei. Lu te pawh hei mai dawn lawm le a hei thil chheh vel te hi thingkung nuam tak tak a lo awm bawk a tihian awm ila hian em em mai a ni an line leh chhin mai line leh chhin dawn a ni. Awle hei kan chho dawn e tihian aw hei Taj Mahal chhungah kan lut ve tak tak dawn a ek hei hman hmanlai khanin Taj Mahal hi an luhin hetiang chi pheikhawk kan bun chin ang hi ih su su kep kan tih hi an la khum an la ti ngai lo a ni chapal kha bo duh em em ang te chu chuvang chuan hei tunah chuan hei a kal zawng zawng hianin hetiang su kep hi an nei vek tawh a ni. Aw hei aw ti hian hei a pawn atang hei hi ni an en ila a pillar te hi lian em em mai ti hian an en ila hei pui tak a ni pui tak hei pui lutuk pui lutuk tlat mai a ni a chhungah kan lut ve thin ang aw ti hian hei Taj Mahal ah kan la awm mek a hei chhungah kan a chhung pawnah kan awm a ni Taj Mahal ah ah Mamta Mahal Mamta si thlanah kha chuan thlalak an phal lo va chuvang chuan ti hian a pawn velah an awm leh a ni ti hian thlalak tu an tam em em mai tlawh ho hi ah chutiang vel chu a ni ti hian. Vawiin hi February ni 12 a ni a, Taj Mahal kan kal ve a ni, tlawh ve ngei e, pui khawp mai tih hi a ni a, chuan haw zai kan rel dawn tawh ang a, chu lo chu kan chuanna kha a thui lutuk a, Delhi atangin kal chuanin darkar li vel kan tlan a ni, motor in dar sawm tang kan kal a, dar hnih velah kan thleng awr a, chuvang chuan haw na tur nen khanin. A buai thei ta a ni umm hei Taj Mahal a ni a pui khawp mai an en ila hei pillar te lian em em mai ti hian an en ila hei pui tak a ni pui tak rep rep mai a hei han sak tawp mai chu teng teng mai a aw aw ti hian. A hnuai luhna awm pawn ka hrelo tin kan kan chuang chho nghal tawp alawm hei ti hian sawtlai saw enter na kha a ni mai a chuan kan chhuk ang a pui em em a ni hei hei hetiang gate hi sawt lamah pawh sawn saw. A ni leh mai a hei ti hian pangpar huan vel kha a ni leh mai a ti hian chuan vei lamah nen ten a awm kual rup mai a ni ti hian han en ila Taj Mahal a ni Taj Mahal tin kan haw mek zel a hei kan chhuahsan tan a ni ih a rim chhia umm a chhung te pawh kha vang chuanin kan hne pui khawp mai hian en ila. Tak a ni targia targia tawp mai a ni tihian. Idhar se idhar se idhar se idhar se idhar se tawp mai a ni.